home in Texas bungana kan lo chiar chan le dona chumi main bung le na kha han sei le thwak kela Polander sana anga insayin Bradley yan Wayne kola aron chawa ma se Wayne kola chuan Bradley nge ni ti alo sia a ma se Bradley hi asya chian e mawangin Wayne kola chuan silai ka thiam Sanders ate lo nga chu chazo ken a sia a Sanders ale miss Harry te chu an lo thlenga Arsalai chu kola chuan Polander sana te le Bradley te va mu a Westbrook and Parker hotel aron shwai tur chuan a chwa tera Arsalai chuan aron phona aron kaldon thu aron shila engtin nge an hanin machon zel don apui riap khopang ilonge thak chun zamang Hemizan Hill Westbrook and Parker lamna pindana television lian chi an manga The Blonde and the Showboy an chua hemi a hen rock fan Arsalai le lemchang tu tlangwal Charles F Huntinga music row pui tak remoi tum thia fascinators anti Paul an tum remin an lama chumi rem chuan Westbrook and Parker lamna pindana mi te po chu an lam ve mai chena hetiang hian anti zau fo chena ti chuan champagne le zudang te chu lamna pindana do kan tina chuan an han sema mitinin an ngen ang zelin an hua tin mitinin an zudu ang chi le an eitur du ang chi an dela The Blonde and the Showboy ya chuan Arsalai dik tak chu ruak ngel ngan ang che hian alo langa ma se rukin chelret ki korte a ha a anhote phe chu akhu mia lava fascinators ho music chu achang at meya tinarik dan reng chu athau hui hian a shiata chuta Arsalai mong borlian tak mai le malpuilian tak se ang thlor le nutelian tak mai chu music ram chuan a ron in thinga television a chuan Arsalai chu lian mangkheng hian athla an la a Hemi rem hian Westbrook and Parker monami te po chu an lam ta a anin thing ve ta hong lama rock fe le du da mel tak la bolo tlema intis om de la bolo asukyan an suta dup maya kola le sema chuan sutnal tak mai an ha a chutleng le do kan rem na ding lam pang tlar la ya chuan an chua an pia chuan mi se yer le deltoni an chuboka Sanders chu tlai de hleka local turin an ti a kola chuan zanin chu khoilama tak thlit leng mo atia a cigarette zuk bung chu ada khomna chuan anor bunga sema chu film khurle hlau thong ti sia takyan achong khur de dara kantana chazong in atle e mangchu atia sema vek chuan kan Sanders khan thil ati chizo vek lawang mo atia kola chuan shathia ma har hle mai ahunin aron shilang chu atia chutia anti te lai chuan sema chuan kola chu an to a kola chuan an en chuan Arsalai le midang paruk lai chu indot zatin an ron luta Polander sana po atel le ngeya tin William Morris inti nge kha ani ti achian ta mela chang chuan kola chuan a shethe ngal maya ma se Bradley reng mulau ten crook ta mi te an ni boka Polander sana chian te chu an shol shit shethlom hle mai ma se sanglu tuk phezong an ni hlom lo pathum chuan moi mulan zo a kor chung dum an ha a tin Polander sana chu million le om thei tak in chein a in cheya mi pahni chuan jacket an ha pakhat chu nekropa khani a pakhat chu Indonesian mini om tak mel apu a Arsalai bula chuan Polander sana le kor chung ha pahni an chuwa an pia chuan midang te kha an chuboka Arsalai chuan an mel kwal vela semale kola chu an hmuwa an ni po in an lo mut ti en tirnan an mit an siaya seman Arsalai amit an sei khumlai chuan miss hair chuan en nuam atilo hle mai Arsalai chuan television alarm lai chu ruak ngel ngan tak angin among board chu music ram chuan ron po vel ma se aza pui hau lo mai za pui hnekin chuan taka ala a Polander sana chuan champagne an ordara chuti lai tak chuan rui mel em hian khor ang hling hlungin Sanders chu alo lut ve ta nuang maya a han kaldana chuan a zeilo ti le ave khor ti asiata kola chuan amit meng hian Arsalai te bulakal tur chuan alo shila Sanders chuan zeilo em mel hian midang lam lai kara chuan Arsalai te chu avapan pheve ta chur maya kola le sema te chu anin ring to hle maya Sanders chuan kola chu aron en le zora kola chuan ki kor ip te veilam alo zena chu wangin Sanders chuan silai man ala hun lawani ti ashingal maya Sanders chuan Arsalai chu an pot ta chot maya veilam hian athanei topin an pota kan milem enami khi I an aya kan lam don torani kan lam dun khap thei le wana hian an la piang lo ti pa in Polander sana shato pot chuan an hlo em ten crook tho tu pa chin chu nazet mai hian a han mel rum vela Polander sana chuan ikut la kyang ro chu bak thudang om to lawa I van nei na top ma hian
chu thu pek ma sa per le a top per le a chuna ni chumi oilo chuan idam chung rei lam kut zen tu ten an soi ka ti dang lam don atia Sanders chu anui tawak maya ka champa herman angin ichonga ani po West Berlin a to is wangin an that mai sin atilia Polanders ana chande chu tha chakhian an lo ip tor to maya tin an chong rin em wangi midang song po in an clear chup to mai boka mase Polanders ana hian kolete an omvenge rina wangin he pa han boy pui hi a she hle maya kolete mi chorani ti hi a she phau lo boka Sanders hian hlau hi anei hau lo mai taka mase mi che fel tak song ani hau lo Sanders chuan champa I chong lian viau mai dingte lian te ma la zilai pakhat kan enti rang che atia Polanders ana chuan min chau thui lu tuk tlat mai mi anglo mel pu po ni la mi ang khoya khoi ngai don tlat vin tak khian atia Sanders chuan thola ni mai chu I chian te ho zong song nen po han changula katan cham be nuam tok lakin ni West Berlin a chum khata mi som pakhat ka that vek ti shero atilea Sanders he a rui tak to a arselai chu a chule a Polanders ana chuan to mangai te dewa Sanders chu na deu mai hian an pot vak maya alo phelai tak chu anaka an sat sut maya kolele sema chu an thova ta del to ni chuan akila chuan chair phena pistol in Polanders ana te ho chu atin reu to a Miss Hager chuan lam la pindan lu na kong khar phen lam a chu a pistol nen alova biru khar to a kong khar veng tu chu poisa du tham tak a pe ngala ina ka tho chol ti a he kol rem ruat ang thlapani Sanders che tan hi song lo ruat thiam chi phei song ani hau lo ma se hetia ang dawa a che chu an ring sa de renga Sanders chu muang tak khian ron thole chwala kola chuan rin a ina twara feidon atiril ru a aron ding charle ta ut maya kola chu an en vuta ake kor ipte veilam alola zen an mo chuan alung ni chia lawa silai mana chak em to boxe ti chuan a han in soi rem te a chuak done mo an te lai chuan Polanders ana chu a kut veilam hian a the pat top hian a han lok bur maya a chang lu tuk chu a pai on nge a Polanders ana po a let top maya zang thal hian atlua chuti lai chuan Polanders ana chuan asilai achu don ti kola chuan alo humana Sanders ti in a au chota Sanders chuan han ena kola chuan a ipte a pistol chu alo metreng to hi alo ni a Polanders ana hian asilai Sanders hi akap manang ti arselen alo hlaw em a hemi chum hian Polanders ana te hi an che chat chuan rem an ruat tlanga kola hian angai don ti arselai hian a shevek si a chu wangin che chalo se adua ma se thi se zong ati hau lo ti chuan arselai chuan ti pal ni om tak hian Polanders ana silai la tur chu alo rabbuaya heti lai tak hian Sanders chuan asilai te reute a chu thuaya mi a mel chi a hi aputo a ti chuan Polanders ana chu a han kap ta a alua a kap phota chumi zo a oma a kap le a Polanders ana chu a vial top a chu ti lai ti chuan Sanders chu a out twara au chung chuan a ke ate a kap zui le a asilai muthun chu a kap zo ta chak maya midang te chu an che teng tunga in thana ana satlut tu ko le chuan a hlawa tin an na thona a chadon lo zok ti po asia a electric bulb te chu a kap thim ta a tim Polanders ana chian te po in a kilama te an mani an chang ti an sheto a an zuno del tonin aron kap leng chwai mai sia ti chuan electric eng chu an kap thim ve ta boka ti chuan mi omzong song chu a hlomin kong ka lampan chuan an tlan ta nul maya mi se yer tam po na han thongai na om talo alo chwa veka lekin da ba chuan twal chung police FBI inspector alo luta kola chu aron bia a kola chuan hei kan mi son ber Bradley alo lang hau lo maya Moscow lama atan chawang te po hlom hle maya tin Dan Crooked Russian and thatu Pol KGB in mi poimo thatura anda te zinga mi po lo la kal lo anom ti chiang tikin kan sia in how to ten hena han shilla CIA's department in helai thil kal diklo hi kan pon lam na ne na a in zoma wangin kan khoi zel ri don hemi zo hian kan chui the ang angin pon lama kan chui chau dona tin pui kan ngai na pianga min pui don nia atia FBI inspector chuan ni e kan pui zelang cheu atia kola chuan Washington headquarters lama chuan Polanders ana kan that tamai arwang chu kan du to ka thla kan lak nuwa kan phum ta atia Frederick chuan Sanders chu enge an om atia kola chuan savom ruyang dawani lo phei zonga shalo ma se thwa ka nei hau lo atia atuk lai lama chuan kola le sema chu karnal fe maya hian an chuanga ramhoi speed dik tak hian kola chuan kar chu akhala Bradley che tan hi kan man thei hau lo mai atia sema chuan tiro Palmetto Flower Center lam enang atia kola chuan thil omdanin kalmang ani theilo chuan Texas lama pheisanila
kenin zong lavin miron zong mayang mase kan phe nge ti hi shatir photila ati a sema chuan ni chen khan del toni khan peking lama kal mai po ol takani ati dai mai engtisia nge ati a kola chuan Bradley hi peking lama nge tlam bo don Tokyo lama ti shat ani lawa chuwangin khoilama po tan ni se zui ngai don ani ati a Palmadale Flower Center chuan wathlenga pangpar chitin reng an lo entira apia loka chuan zai mi le thil tum thiam te an oma chumi chaka chuan zu in na hmuna omboka Westbrook and Parker mona midu da tak tak angkha an om ve lawa mi in ti gentleman tak tak clear an ni a Wayne Cole le Sam chu zu in na hmun lama chuan an chawa an hanlu che chuan kil khata Sanders le Arsalai chu an wa mu a Cole chuan Sanders chu apan thuaya manzana mi te kha in mu em in wangna satu em atia Sanders chuan necrolian tak le mi pakhat mai lian tak khabekwal lian tak an lo kala Arsalai zun in lama phero Bradley an mi hlom lutuk Cole thattura Russia en thatu KGB nan tirani so atia kasilai po hmang lavin zun in lama ka biruwa arima che em mai sia atia Arsalai chu adik tak tak doni mani chu o atiril ruwa Cole chuan acha e Mr Sala Bradley chu lo bia em atia Arsalai chuan alu athinga engma asaidu lawa Cole chuan sema chu zeizir hian abe thuaya I chuak thuayang zeizirin atilia he mun hi diklo ni hian a ring tlata Sanders support chu zeizir hian apelia ti chuan man mo deuh mai hian an chuak ta a an kar an han tinunga an tlan che chuan kar tam tak mai hi chumi hmun pan chuan an ron tlan ta sung maya Cole chuan a hmai a thupa chung kar changa lo tlan te chu an mel ala mu lo te an ni deuh vek maya Japanese mel tak tak te po a mu a ma se Bradley mel reng a mulo Cole chuan sem hena chuan Bradley te hian mi tam tak New York Broadway vela mi swal hi an chorani helai mun hi poisa du hlia le mi swal ho chen khom na ni a le hnuaya nge an om khoila ya nge an tom khom po shiat har sa ni he ma se Bradley hi mi mai ani hau lo maya chuwangin helaya atom reng don hau lo ati a an tlan ngil ta zela heti lai hian in chung ceiling lama Arsalai chong le midang olak na an lo da renga Arsalai hitle marin hle la Bradley te hian an nei to a ma se Arsalai na la chu le lam dor kop ani si Cole hi a hlau zoka chuwangin Cole ta na thok cha zok anga om atuma ma se aril ru tak chuan Russian mi chhor te hi a chan zok si ani rei tak mu mala Bradley a mulavin Cole te chu an om ta a Christmas lo nei ta ka wangin Texas lampanin cholang do la in an peidon ta a Cole chuan headquarters sa chuan Texas sa Christmas kan mangdon Bradley te miron zui kan ring kan kaltur thuruk angin Bradley te shat turing kan tirito e atia Sema chuan Mr Cole Texas middleweight boxing champion ni kan tumanga nangin score hel chung chuan a champion ni tumangche atia Miss here chuan enge ka ti ve ang atia Sema chuan Texas nulan nal per ka tantal ni itum don ya atia Delton chuan Paris om chung chu mel dika zong mi in mi shve to ang atia an hlim hle hlom maya Christmas don car thole ni chia Cole te Sema te Sanders te Delton te Arsalai le Miss here de chuan car thar fe pathum hian Texas chu an lut ta a Semano Mrs Michelle le Semana Rory le Jenny de chuan Sem te ho car tharnal fe a an lo lut chu an mu chuan an hlim kher maya Cole chuan Rory chu awa Rory ka fa pa lo tlante car khali thiam tu em kha atia Rory chuan thiam te e Jenny Purin mani phe chu independent ni Mr Fredley ang zeta chakin Texas ko pui kan tlan kwalesin atia Jenny chuan Rory Fredley nun dani zirani zangin car accident a thi dante zirangai zui mai turania atia Sema chuan Jenny tu ti dan nge iwa han chong pui sot ve atia Jenny anu Michelle bulading chu a han poma Jenny chuan kanu ti dan alom kanu in car khal chak a phal se lawa Rory hian rukin kanu mulo vele chakte vina khalchin atia Delton chuan oh Jenny ka fanu tu lutuk idammo atia Semanu po hlim hle mai Miss here te Arsalai te le Sanders te chu Cole te chuan Semanu hena chuan han shat tir vela Semanu chuan coming Christmas lim takani don hi ati hluta Cole chuan ma sepi Michelle lim lutuk turani lo midang te an lo hlim velo pal hian min ngei mai palange lim o ka tak hian anti a Semati in SR Pharma Happiness Home Red Hill Road number 59 Texas chuan Semati chung kwale Cole te ho chuan ni lai ni zingda real vela chuan in khom na pindana coffee an in tlang hloma an hlim hle maya
Semanu chuan semte engchen chiangi hetain thei do na ti a sem chuan Christmas kan man chok ani mayang Mr. Kola point kan cham chen tur hi a shat om lo hi mo ati a Kola chuan kan nakal da na zirani ang chu ati chi a arsale le Miss Hair chu anin thik hle maya dik tak chuan arsale han sem hi adu tak tak to a tin mangai na dik tak anei ni chuan sem lo chu mi padang du tak tak anei ri si lawa a mangai ani nge yang Miss Hair che tan le amel reng chu semanu chuan adu zong hle maya sem hena chuan a rukin nula dik tak ani he semte iwan nei hle mai hetia ang mei che fel le mel chasi mu an harania thil dang ber ain amizia afain zep le in thup engma anei loti achong dana alanga hetiang mi hi an bula chena nuam chin ati hiala sema chuan ani arsalei ve thung hi atia semanu chuan blonde dik takani he luthing pa hian atia When college sakor hel chunga in chuan siakna hemikar in rin tlaya Brington Square turatan chuan a imbo sei dona sema ve thung chu middleweight boxing champion Brington Square bok tura chuan tel na tum ve boka tin hemi hmuna hian nula fing le fel le nal thanna talented lady show Brington Square a hian don boka chumia cha Miss Hair le arsalai te chuan tel an tum ve boka chunzom zel tur ani